kumsang ni pahnih ania Alberta chu Saint Anthony Texas school pakhat Saint Mary's University zirlai ania an campus atanga hlalote chuan apartment pakhat alua ve a Alberta chu zirlai thiam thei tak ni in mahun eng tak nei ania hetia a om hran hnu po hian anu le pa te chu atlo reng thina anaw po in angai hle a an bula om le mai turin a som fo thin bok February thatu khat chu exercise la a Alberta te chen na bulvela ronkal chuan thil kang rim ni om tak a hreta a han hoi kwal chuan Alberta in atanga mei lo khu chuak chiai a muta a fire service lam a bepop nga la police lam te po an ron thleng ngal thuaya kongka chu chung lama aloin kalawangin kongka chu an ti cheta a in chung an valu chuan Alberta chu akhuma thi in an va mu a akut hnung lam phuar ni in ataksa po chu hallui ani ti hriat takin ataksa then lai chu akang nuala akut in phuar na po chu a nget tha hle a chu tianga mani in phuar chu thil thei ani lo thu investigator te chuan an soya tu emo chu he thina hian a in nam hnoi ngei an ring tlatani investigator lam chuan chu khe satana poimo hrang turte chu an han zir chiang chara a bungrua then khat laptop le hral le thei tur chi a bungrua te chu abo ti an hre theya chunga thil bo te chu kang mei chu ma a lak vek ani ti an hre bok kang mei chu mun thuma tanga chuak ni in gas wangemo current kal sual wangemo a chuak ani lo ti an fin fiale ta zela a chan chu kang mei in tran na pakhat chu chauka le choina room in kara thut thleng pakhat atanga chuak ania pakhat le chu Alberta mut na room chuat atanga in tran ani boka pakhat le chu bedroom panna a ani bok investigator lam chuan an han chui zela Alberta bungrobo te chu a om na emo achin an hriata an hmu le thei chuan thil ti sual tu chu an man thei an in beiseya ma se tunari chuan an khes thruilaya ma son na turin Alberta apartment a chuan engma an la hmu bel lo tual that tu kan chui tak ma in ka channel hi tha iti chuan min lo subscribe la like button kha min lo me sakkeu bok don nia Alberta autopsy result an hre theita a forensic pathologist Susanna chuan Alberta chuan a chua pa mei khu a hi lu lo thu le kang mei a chua ma a tha ani thu a soya a hroka chuan dukwal rei a om thu le bed sheet emo hrui emo manga re hlum ani arin thu a soya Dr. Daniel chuan Alberta taksa a chuan fiberglass them alo mu chuak ve bok chung thilbak chu Alberta taksa a chuan mu ani lo investigator lam chuan Alberta thaddu tu romang chu an hremai silowa Alberta thian pa chu an bia a ani po chuan mel male achunga chu tiang thil ti du tu romang a hriat lo thu a soi ve boka hanrin tu romang po a hriat mai lo awangin investigator lam po an lu a hai hle chutia mason vak lowa an kalbek lai chuan investigator lam chuan Alberta bial nu hlui anu le paten an du pui lo awanga an lo buai hrep to na chu an hre chuak ta a ming chu Leili kumsom ni pahni mi ani Leili chu part time na thokin jing lama akal thina Alberta thi lai vel bor po hian na akal thu le atha ani theilo thu an han hre chuak le ta a ani chuan tunge a that tu ni ta ang Alberta u naw nu Angela chuan a u in a in kota mi tu emo ave sek thin thu a hril ti a soya ma se dan pa nga ya exercise la thin an ni arina wangin ngai thazan lo chuan a om chhun zom ve ta tho ti a soya a u chuan a mel a hmu thei ngai lo thu le lukhum a khum thin thu a soibok ma se tunge ani an hre thei si lo investigator lam chuan mi puite puina dilin
chulai munakal thin lukhum khum thin pa chu achan chin soi theya piang chuan police lam hril hre turin an ngin tangot maya ma se mason na a om chuang lo investigator lam chuan thil hriat bel tur ala om tak mial ringin albata in chu an han chui thale tanta a thil poimo tak an hre chuak ta a kongka atangin tuma an lutin an chuak lova tukver in honga po chuan tuma hnu ma an hmulo ti chuan albata room ceiling a chuan luna hnu ma ni om tak in chin thale lo chu an hmuta a ta chuan an han lon ve a chu ceiling chuan albata apartment bul chia apartment number sang khat pani na apo ti an hre theita a chu apartment lu atu chu meiche pakhat kumsom hni pathum mi fapa kumthum mi nei mek Maria Soli ani a investigator lam chuan thuzo fia turin an hruai ta a thu an han zo tran ta a albata chu a hriat lo an han zot masa a ani chuan a hriat lo thu in a changa ma se police lam chuan a thu soi chu an oi lo kher mai engtin nge a then om chi a khosa chu a hriat lo thei investigator lam chuan Maria vacuum cleaner le athom no balboma athom no then khat ada chu an lata a chung an lak zinga chuan investigator lam chuan mi pa jeans ke kor an mutatlat mai chung jeans ate chuan fiberglass them te chu an muta a tin vacuum cleaner a chuan lazai an muboka chu albata ngonga lazai an munen khan arong le azia aloin angle thlap mai boka Maria ina chuan police lam chuan camera le kar cha bi an hmua chung camera a chuan albata thalak hlir alo oma tin thalak pakhata chuan kar dum nal tak mai albata kar po chu alang tel nge chu kar cha bi nge chu ani Maria teina kar cha bi lo ombok chu investigator lam chuan chiang tok viawa an ngai to a Maria ero thu an la zot zela jeans ke koran mu chu tu ta nge ani an zota a soi du lok lova ma se anhuwa chuan a soi ani phot chuan ama an hremna tur ane pha theya wangin thudik soi mai turin an thlem ta a Maria chuan a pomta a in puang tranta a Maria chuan chen pui anei thu a soita a hming chu Joluna kumsom ni pangami ani Maria chuan Joluna chu a hmangai thu le a hunkal to ero engma a hriat pui lo thu a soya Joluna chu kumnga liam ta khan kar ruk le police officer kut atha ka wangin thu buai siam sak ani a tuna po police ten anung chang an la en thlak mek alo ni bok chung zong an hriat nu chuan chiang to ka an ngai awangin Joluna chu an manta a thu an zot nga la ma se Joluna chuan atha ani lo thu le engma in nam hnoina anei lo thu a soya an dop nu chuan a in puang tange nge a jingkho warwal deuh tho in Joluna chu ceiling atanga wak phein albata ruma chuan alut ta a ma se albata chu alo har nga la a hmela hmu to si awangin akut nunga phuar sakin a bedsheet chu a pot thera a hroka a reklum ta ti a soi chumi hnuwa adu a piang la in albata room chu a hal zui ta ti a soi boka abial nu apartment a thlen le chuan chuata fiberglass them om te chu vacuum cleaner manga ati fai thu le athom hno te chu suk fai turin boma ada ti a soi bok ti chuan march sang ni pathum ani a ko chuan Joluna chanchin chu angai tu tranta a Joluna chu ruk le tual tha thu buai or tir ni in thi tura achung thu rel sak ani ta ani ka channel te milo ngai hlut saka wangin lom thu ka soya tin alo langai thalo te poina milo ngai thlak sak turin ka som hal bok chewani video le peka kanin mule theu don nia